ole ngai thatu te chibai leve kule mala hian thliar kar tereu te mai morana thliar kar antia chuan tlangwal pakhat liu hi a oma liu chu naute ani lai changin apate le anute chuan an engkol seiliana apate te no pa chu mangai em thoma se ama sing tu nu nge anu chu akianga chuan cheng ve se ati chin hle ni liu chu no sen ani lain ni khat chu anu churam hnuaya thilpoimo engemoti turin ama te chau chuan akala ram hnuai pi ril takmaya chuan abauta a alo le tangai reng lawani chutian ule pa nei lawa hanum ta ka chuan liu chu apate te no pa chuan an la a an enkol ta a ma se liu chu an mangai lutuk lo ni in alanga inchung enkol na ba ka chuan nadang ha thlak tak te thoti rin an chhor na sa em thin ani amai ro chu liu chuan adin hon chu a hre chiang em a chu ba ka ama chu tlangwal taima tak mai alo ni ve shim bok nen apate te no pa chuan chhor na sa em ma che aphun noi ngai lawa ti tur an shilanga piang te chu ati mai thin ani amai ro chu engemo chang chuan a ha tongkhong em awangin hanhlin lo lek chang te pu anei ve thina ni khat pu bazar lama e tu le mamo tu lang te avale nuwa ina hanhlen le ve le chuan anu te le apate chu pu na lo umin anu te chuan ram nuaya pa wajong le ngal turin alo shil ngala liu chuan ma che nu te kalo thleng ve chawani chi a re lo te tal ka chol hadam ve jok thengem ati a anu te chuan engtin nge min hial ngam jok chule nang hi no te inilai tang khan ken kol to chi a e tur ka pe chi a isil fen tur te ka ngai twa sak chi a voin thlingin kan ne na kan la chen tir che ni hi kan engkol na man jong che hi min ru le char tur ini sin chuwang chuan na tho tur engpo soila min ya reng chuang che tuna ram hnuaya chuan wakal le ngal ro atita a chutia anute in an khumbor lai bo chuan apate po chuan engma alo soi ve lawa lio thlawang chu a haubik chuang reng lawa chuwangin lio chu alung oi lo ril ve em ma anute te no pa alaka anom dan chuan a ril ru te na in alung oi lo em ma amai ro chu an mani chu achung te nei chun an ni miao bok si wang chuan engma ti the ane silawa achang let ve zel ani chuan an lung oi lo zwal telanga anina changpo chuan an hno chuang du mai don ti a sha ta wang chuan lung oi lo ril ru tak chung chuan ram hnuai lam chu apan le ta ni tun tu ma hi chuan liu chu a ril ru na in alung oi lo ve tak zeta chu wangin ram hnuai lama chuan kalma se pa hanzon po chu atum chuang bik lawa ram hnuaya dil bula thingkung hnuaya chuan thu in ama chu ain ngai tu neu wa anu chu akianga chuan ve thei se ti in anu chu angai zwal le ta em mai ani nilengin tlai khothim dong thleng chuan liu chu ram hnuaya dil bula chuan athu ta chara pa hon lawa ina a hong ane chuan anu te chu lo thin rimin nasa takin alo an khum le don ani ti po chiang takin a shia a ma che alung oi lo ve em wang chuan anu te ta na pa hanzon po chu a pe bik lawani khuwa alo thim don ta ka chuan liu chu in lampan chuan a hong ve ta a ram hnuaya alakal mek la chuan ahma chona konga chuan kong shen pol lo ringot mai chu amuta a chu kong shen pol chuan amitalak em awang chuan achara akonga chuan a han shen ta a kong shen pol a shen ta hnuwa chuan ama pu chu harwang ta sutle chakta deu suda in shiana te ane boka anu te in an khumawanga ariluna le athopik lutuk te po chu tlem chuan azia ta dewani Liu an alo rin lo ka nge chuan
anin chung a han lo ruwa chuan anu te chuan thingrim takin alo mel le ta khui maya Leo hena chuan pa tel lo le ngalin tu dang tlai to lu tuka te engtin ngei lo hongam zu alo ti le ngal tu na Leo chuan sioma ti le ta ema anu te hena chuan engma chui tur a shelawa ngoi ringin a hauna chu alo tua ringuta akuna thuoi mel takin akut pahne chu anung lama chuan asuya anu te in an khum chung jong chuan ngoi ringin alo ngai char top mai ni Leo an anunga akuta chui nu reivak lawa chuan akuta chuan thil engemoni omang hian asia a enge ni ti sia tuma akut chu a han en chuan akuta chuan pa engemo za thi alo om ringot maya makati in angai na shelo hle a anu te chuan enga tinge pa hon reng chi in hon lo ang ti ai vela ke hi min fiam vel tin em ni pa ilo hon lo emoti a ka thinrim em lai ti bo khan enga tinge lo moi char maya eng thil nge moi shat le atile ta a Leo an ape po ngak han ta lo chuan Leo ko ta dang chuan pa chu alo po thlak saka Leo chuan engma ala soi velawa achunga thil thleng chu makati in akuta pa alo om ringot mai chu a she thiam lo ema chu thil mak anu na lo thleng bultan na chau ani thi chu ala she lo reng bokani chumi tu jinga chuan Leo a khuma tui taka lo la muthila chuan anu te chu apin dana chuan ron luta Leo thatchepa iwa han murei em vemole lo tho watte chua thi note 5 vekla ran cho pe vek bokang che arun dile ta tun maya jingkara tanga anu te in a han an khum le tan ngal der mai chuan Leo ru chu atinguin na han thok tur po chuan thathau na reng anei lawa rilu ha tak chung chuan akong shen pol chu a han khoya chuta chuan le til makdang arun thleng le ta a akong shen pola bakal chu lo eng chuakin Leo na tho ai zong chu kong shen pola thil ti thena chuan aron tho chakta a chuate chu ama ina aron in not faya janina po chuan Leo an azun le ape ngai mi alovin ran chopeng na thlenga chuan ran e tur nimna tui nai tak mai te chu alo ringot mai ani chuta chuan Leo chuan akong shen pola chang chuan thil ti theina alo chuak thina ni ti chu a she thiam ta a ama chu kumte lanau pang viau ma se tlangwal fin tak mai ani a chuwang chuan kong shen pola chuan thil ti theina a omani ti she to ma se antik lo zonga man chu a thadon lawani ti a sia a chu baka film khuri ngaya a sia ta wang chuan apate te no pa pu chu kong shen pol thil ti thena chong chang chu sia ti ri lau a tha in a shem bokani ajila lau chama thil engimoni e chak ane chang te po chuan ama chawa a vele chuan Leo chuan akong shen pol chu a han khoya chuta chuan akuta chuan a thilei chakang te chu alo le ringot mai zelani amai ro chu kong shen pola thil ti thena chong chang chu anu te no pa chu la shilmi alo ma se a na tho a chak so tak ema wang chuan apate le anu te chuan makan ti in an lo ring hlel chan ta a chu wangin Leo an na athuklai te chu an lo en thata thina Leo an na athuk chak ta em mai chu engemoni chan a nge chu an ringa chu wangin chumi chu an sia chua ma lo chuan en thak zui zel chu an tumani chumi tu ka chuan Leo anu te chu Leo pintana chuan lo lutin Leo chu in chuk tur tam em mai hi aron peta a apek zo vele chuan pintana chang chuan a chuang le ngala amai ro chu apachal men chuan thom dim taka Leo pintan bula chuan kal le in puan zar phena chang chuan Leo chevel chu lo en thak an tum ta ni en thak me ka ni ti chu a in sia lawa wang chuan Leo chuan ngai that lo na engma nei lovin akong shen pola thil te thena chu a mang le ta a
anu te in suk tur tam em mai apin dana ronda po chu relo te chung chuan ama chuan vai takin ain suta a tlang bana chuan ain zar thale thlam boka chung thil zong chu anu te le apate chuan puan zar phena tang chuan anlo mu ve ve ka maka anti ema anu te chuan akong shen pola thil ti theina so ni chu alo man tang kai ni he tlangwa that chetak mai hian he tiang hian animo relo te chungin na alo thokwak tak duak zel mai ni ati a abasal chuan ni e ani nge ni hi engtin nge kan ti zelang liwo hian kong shen pol chu khoi changa ne nge ni ang le a chara ni ringem ti in anupui chu a han zo ta anupui chuan kong shen pol ani dan vel chu ngai tua buai vak angai love kan ti masak ber tu chu hemi mang hiam poisa kan siam chuak turani tuna chuan mi hausa tak kan ni don ta e ati a ti chuan ruwa manna an siam don ta a chumi tuk zinga chuan liwa anna thona huna changa alo hon chuan annu ba chuan pona chuan lungai mel takin anlo thuduna liwa chuan nute pate engthil nge thlenga enga tinge in pani khan pona inlo thudreng maya ti in azota apate chuan hi kan chan to kan miau chilum tuna chuan in nei lo kan ni ta ni hi ti in lungchiat mel takin alo changa liwo chuan makati ta em maya engtin mo in nei lo ti ni soyalo enge omzia ti in azota apate chuan ka poisa nei chun zong ka hlawa chu wangin du thlan tur kan nei talawani kan in kan chena nge hi kan sal mai lo chuan e tur nei lovin khula ya kut kan du mai angai don chi chu wang chuan lo theilo na wangin kan chena in kan nei ve chun liao hi kan sal angai don ta ni tuna tang chuan kan pathum hian ram hnuaya kan chena ram hnuaya thera le e tur dang kan huang ang te kan e mai angai to don ani ti in lungchiat mel takin asoi le ta a anu te po chuan engthil nge kan chunga hian lo thleng ta hele o lalpa kan chunga hian zangai na lantir la thilmak lo thlentir sham te mi tu emo kan hmena hian lo kalin kan mamo zat poisa tam tak min ron pe che kavan ti takem ti in aron soi vele ta vela apate te no pa chuan lem an changani ti reng liwo chuan ashelawa buaina na men lo anto kani nge don hi engtin nge ka ti ta kang le kapate le kanute te ram hnuaya wakwaya ram hnuaya thera le nimshing te chota na anjing tur chu kangai ngam lovani he kamichi kong shen pol hi poisa siam nan ka mangmi alawang ti in keima in thu kalo in tiam to na in kapate le kanute te hetiang din monan din si chuan ka ti tho angai don ta ni hi ka chung ko ta na pu he me chi kong shen pol hi ka man chang kai the si lo chuan enge mo chang kai nau chuang ang ni tun hi ka man hun tur tak chu ni zo kang ti in angai twa ta a apate te no pa in until tum chalo tak mai chu reng lovin a kong shen pola abakal lai chu a ko chuan a han khoi ta a ti chuan mit khap kar le ka chuan a ko ta chuan rang ka chak poisa thir ipni ngot mai chu alo ta a anu te ne na chuan nute he la ro ule he hian kan mamo chu phu shuk nge ka be se ni in kan sha chu angai lawang atita a apate chuan engtin nge heng poisa ti hi nei the zo ka ti in alo zo ta anu pui chuan lo khap vatin liong ne na chuan ole ka fa pa du tak iwa han fil takem alomum hle mai he hian kanin chumin hum sak don ta ni hi kanin chu kan shala angai le lawang alo ti thuaya anu te le apate te hlim mel a han ho chuan liwo po chu alo hlim ru ve veng maya note ani lai chang tu a lo enkol tu te apate te no patana hlim na hlen tu ani ve ta chu alom ema akong shen pol thil ti theina poisa siam na amana wang po chuan in thiam lo na le ril ru shom na em po anei talawani chumi zana chuan
Leo chu muturin apin dana chuan aluta tlaya akong shen pula thil ti theina manga rang ka chapui sa thir a siam chungchang chu angai twa chui neu neuwa thil tha ta na ka manga ni chuan enge moni in thiam lo na tur ka nei chuan le changkai ta ka man tur ani lum thil thalo ti na le diklo ta ka mang po kanilawa kanute le kapate ne na po hian he me chi kong shen pol chungchang hi ka silve lo lo do na mani le anni po ka chung kwa te anni ve thau chi a chu wangin an la ka thil jep nei hi a tha in ka selawani naktu jinga khwa lo war ve le an pani in ka sel do na ni ti in angai tu a apate te nu pa chuan ruwa man na dang dai an lo nei ru reng ani ti chu a she reng reng lawani chumi jana chuan liwa tui taka mu thil ve le chuan apate chu apindana chuan thom dim ta kalo lu dru in liwan ngai that ta ka du ka na ada kong shen pol chu alo la ruta a thom dim ta kapindana chang chuan kal chuak le in kong shen pol chu anupui ne na chuan apeta a anupui chuan ole alo mam hle mai tu na chuan he na chang hian ikal chuak tuang le atita a Leo ne na changa an mo an poisa ne zong zong tele an mamo turanga an ngai te chu an la a chumi jana chuan ina chang chuan an kal chua ka ruta ni chumi tu ku singa chuan khuwa alo wara ni te lo chwale nuwa chuan Leo po chu alo harve le ta a apin dana chang chuan eng ma shelawin an kal chua ka pona chuan apate le anute chu lungai mel takan lo chudun lai chu awa muta a engthil nge thlinga nuti ti in a han zu ta apate chuan ka taksa te hi ana chem chung na in ka shia I englavania kong shen pula wang khan tia han zui lai chuan anu pui chuan rang takin alo khap ngal wata Leo chuan kong shen mo eng kong shen chung chang e suya ti in alo zu ta ante chuan eng mani lo ve boya ipate khan asoi ve mai mai lum jingkar ma taka khan in soi soi turin ipate nen hian ram hnuaya kan kala leina la tul hlupalin kanin hliam ta devalom nu le khongai takin tuimin lo lum sak thengim in bualila kan sillo tukte po hi azia deu mana atia Leo chuan do tan shilani ti reng reng ashelawa ole ti reng mai kavalum halange atia inchunga chuan tuilum turin aluta a Leo a inchunga lule vele chuan anute chuan apasal ne na chuan nang he chu iwa han mol thin tak MVO engtin nge kong shen bol chungchang khai iron soi ri theju Leo ne na hian ram hnuaya kan thil ton ti hi kan shil turan lo reng reng ati cha cha a thil om zia le thil thlendan tik tak jok chu hetiang hi alo ni a mechi kong shen pol chuan diklo tak aru bole diklo tak a man tum chu alo du reng reng lo mai hi alo ni a Leo a mechi kong shen pol a shia lo hlana diklo tak alo lak ru saka tlan bo pui an tuma wang chuan mechi kong shen pol a thil ti theina om chuan an thil ti swal man chu a mu tira ram hnuai an thlen vele chuan ram hnuaya chuan ram sa lo tak tak mai ti lo tirin an mani chu alo be tira an nu ba chuan an hlau dun ema churam sa chu tlan chia san an han tum ve boka ma se churam sa chuan alo zui le zel chi wang chuan an tlan bo san the tak tak dong lawani ti an shia a chu wangin mechi kong shen pola thil ti theina mang chuan beilet ve chu an tum ta a Leo nu te chuan mechi kong shen pola abokal lai chu a han khoi ve ta a chu ta rang chuan thing tumbung lian tak tak mai te chu an lo chuaka ma se sake bul an thlen ve le chuan thing tum te chu pangpara an lo chang le ta a sake chuan engata ma alo ngai lawa chu chuan an nu ba chuan athishil haidun ema Leo pate chuan anupui ne na chuan engthil nge moi ti le engtia pangpar te sake be na na mang tamai nge moi ni le atia anupui chuan pangpar man ka tum reng reng le nem
lunga lom man ka tum zo chu ma che pangpa ra lo chang ta dai si ni alo ti ve boka sakai chuan an ma ni chu ron be le se la tuma wang chuan an tlan chile ta a thingkung pakhata chuan lonin chuda chuan khowar hun chu an ngak ta to mai ni khowar don na ya chuan sakai bo chu akal bo ve ta a chutia sakai akal bo ve le chuan an nu ba chuan thingkung atang chuan chukhlain ram hnuai chu chhuasana khopui lampan tum chuan malampanin an kal le ta a ma se magdeu mai ram hnuai chu an chhuasan thei ta reng lawa an kala ma se khwa chu thlen ti reng an ne lawa an beidun hle to hnuwa chuan ladeu taka changa bong bu thom chu an she ta hlawa khua an thleng don ta anga yin thom an she na lampan chuan chak tak le phur em in an tlan dun ta a ma se an be se lau tak mai thil chu watungin an mani in bula chuan an chuak le ta hlol mai ani liwa tuirum tura in chunga alu hlan chuan anu te chuan apasal hena chuan kala be dong reng lawania u nangpo i be dong bik turani lawang tuna hian liwo hian akong sian pol kha abawani ti ala shimya lawa chu wangin ada na nga ya khan asya lo hlanin da let le photila ti chuan zana amuthil vele kan ru chuak le nga kan kal chuak le don nia kong sian pol hi amandan kan la thiam lo mai ani ang zanina chuan kan thiam to nge in ka ring ani chu wangin kan thil tum ngai kha kan tum non le thurani ang atile ta sa maya apasal po chuan ole ke po in chu tha ka ti e alo ti ve boka amai ro chu van ne thla tak mai in an thu choi jong chu lio chuan alo she ru ve vek mai hi alo ni a ama engkol tu ti ama po in alo mai ve em apate te no pa in achunga thil chalo tak ti an lo tum reng mai ani ti a han sha chuan a rilu chu ana ema amai ro chu atlai lutuk ma a an mi zia dik tak asia chua awang ero chuan alom ril ru hle thungani ti chuan liwo jok chuan ruwa man na thar anei ta a chumilia lala chuan anu te le apate chu chhuasana munshan de ya ama chu in beng bela atum ta a apate te nu panne na chuan bazar kal lok turangin ain soya ma se ani na taka chuan an ne na le chu atum to reng lawani lio chuan akor hak thak tur pakhat le akong sian pol chau chu ina changa athil ken chua chun ani wang chuan anu te le apate chuan rin hlel ngai na an reng lawa lio chu tlai lama alo hole mai tura an nga ya chu wang chuan han rin hlel nei mo ngai that lo na emo an ne reng lawani amai ro chu alaka anjil ruput mang athat lo ema wang chuan lio chu anu te te no pachunga chuan aril ro na biao ma che an mani chu a ho tak the chuang lawa no pangte ani lai changa ama lo enkol selian tu te an ni boka wang chuan an ne na chuan rang ka chak poisa thir ipthum lai mai chu an hu chia ve thawa chung poisa te wang chuan engtika ma anu te le apate chu an je theilu tuk tu ngai don bik chuang lawani khobela achung te nei chun apate le anu te in alaka relu dik lo tak mai an puta wang chuan lio chu aril ro na ema amai ro chu malampan chuan akal zela chung thil chuan tilungai viau ma se chu atan mal chomna ala ni jok do na ama chu thunge ani ti le meji kong shen pol chuan engwanga ama chu thlange ani ti te po asya chwa the pha jok do na ni ole tunjuma tan chuan khati chen khani se a chunjum na ala omle do na ngai thak chunjum induni chuan komen lama khan lo sei ula ma che in ngai thla chunjum du lawani ro chuan ron ti chwa kher po katum lem lawani tuna chuan pathian thuthiang hlimi ilo ngai thlang u jam number palina chang rukna changa chang riana thleng hian kan chiarange thatna reng tuin nge mi motir tang le ti tu te chu tam tak an om
lalpa nang ngein imelen khan mi han enang che an bule an uain lo hlok changa an lom na aya lom na na sa ju ka thinlunga hian e omtira thlamuang takin kamu anga kamu hilbokang lalpa nang ma nge hiani mani chau pu a him taka mi om tir thin hi ni.